ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongei min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu in SATU le FAPA ti ani man lai hian in SATU hi a oma nupui le FAPA pakhat ani boka ni khachu lalpa hian a poisa dana turin country house sak turin akova a house sak em awangin a poisa dana tur anei lo wanga chutianga ti tum chu ania in SATU chuan a FAPA chu hruain in sakna hna chu an tran ta a asir kil khata patling leng tur kwa siamin achin nan chuan lung laksona dale mai thei tur hi ata a chu country house chu sakzo ani hnu chuan lalpa chuan a hlo tur a pe a an hong ta ni lalpa chuan a poisa te chu a in thara chuan a thiar tira a hualin veng tu ada ngal boka ma se ni ngomoza chung chu chulai hmuna chuan mi tu ma an hmu lo wang chuan lalpa chuan a veng tu da te po chu a hong tir le ta in SATU lama khan han le taila an poisa nei te an man zo hnu chuan a FAPA hne na chuan ka FAPA country house a khan kalin poisa te kan vala don em niang atia ti chuan ipkengin an kalta ni an vatlen chuan lung chu an la sona apa zok chu lutin an ipkena chuan rang ka chakte athun khata alo chhuale hnu chuan lung chu a om na ngai an da le a an kalta ni atuga chuan lalpa chu asakora chuang in country house a chuan alo kala arang ka chak da tiang chu alo kiamani ti aron huta a che hlote hena chuan tu chuan nge kasum te hi lo la a ti in zota a che hlote chuan lalpa chu a theilo to pang tu po local sela khoi tangin nge an lunga tang in sak tharani sia a in siam rem te po ni mai the sin antia ti chuan siam that ngai lai te chu an siam thale ta hun engomati hnuwa chuan in SATU chuan a FAPA hne na chuan sota khan iwakal le teang atia an ip ngai chu kengin an wakal le ta amang bok chuan lung chu la sonin apa zok chu alut le a ip chu athun khale hnu chuan an kalbo le ta atuka chuan lalpa chu asipei le athui hroi te nen in sak en tur chuan an kal le a alu ve le chuan a poisa te chu a en le tangala a poisa tam tak chu alo kiam le ni ti hmu chuan athui hroi te hne na chuan mi tu emo chu lo kalin ka poisa te an ron la ni hi atia athui hroi te zinga pakhat chuan ma serel pa chu te soita ka chuan thil pakat ti thei omalom chotol engemaw za ta alkadra chuan tui dala abang chung lama ti hen hungila tu po an lut le ni chuan chuta chuan an tla anga kan man to mai don alom an lo tia ti chuan a rot na ang chuan chotol te chu a chunga chuan an hung ta ni lalpa chuan veng tu te chu kalsanin khopui lama chuan hole ta veng tu te chu kar khat vel anom hnu chuan mi tu ma an hmu lo wangin an ni po chu an let vele ta ni veng tu te lam chu theinghilin in SATU te lam kha han soi le taila a FAPA chuan kan kalthin a FAPA hne ra chuan kan kalthin na hmuna khan vakal le tang teang atia an ipkengin kal le ta an vathlen chuan lungpui chu an la sona apa chu alut le ta alu ve le chuan a ke chu alkadra chuan atang ta chak maya a ke chu phoi tuma a beina lama chuan a kut te po chu an tang ve le ta zel mai sia ki chuan a FAPA hne na chuan ka hril che kha ila hria em ka FAPA kalu hi tanla ka thomhno te pot som vekang che chuan ama a om ang chen lung hi da le la tu man min hria chhualo nan kalu hi luya ipai dei don nia atia a FAPA chuan a pa hril anga ati hnu chuan ina a hota a va hoa thil thleng te anu han hril chuan anu chuan tuar emin asam te chu lo potrila ni rei vaklo hnu a chuan a FAPA engsum don nama thiam nei lo chuan
mystery hnalam anu chil ve ta anu hena chuan engma thlenglo ang le engma sei chua lo turin a hrilani tuna chuan lalpa lam kha han sei vele thung taila atu ka chuan lalpa chu ami te nen chuan a country house a chuan an kal le ta an valu chuan ruang an va mutamaya lalpa chuan hei ruang hian lupo nei si lova engtin nge di hitunge ni kan hria chhuwa theiang a han tia a thui hruai te chuan ni thum chung chu a ruang hi kot thlera phur kwalila mi tap I mu chuan tunge ni chu I hre thei mayang an lo tia ti chuan na ruang chun le chuaka Philippu Karuba le Brazil Vuturu te chu an kin kwal tir vel ta kot thleran kal kwal vel laia in SATU in an kalpet lai chuan anu pui chu a tap ta a FAPA thona dor chu an ina tanga hlelo te a hian a oma ti chuan a FAPA in thil thlengte a lo hriat chuan man mo takin hrei puya la a ku jung tang te chu atan ta police te nanu chu ron manin misual chu tunge ni kan hre to an tia chuti lai chuan a FAPA chu lokalin kanu chu khami wanga trapani hleinem ka ku jung tang te ka sa chuma wangin na ka thok thei to don silova chu wang chuan na trapalom avatia police te chuan an han ena athu sei chu an ring ta an chhuale ta ni ti chuan ruang chu lal in bula an kenga ni thum lai an ken kwalangai don wangin adana tur hmun an siama aveng tu turin santiri pakwa sipai pariat le corporal te an da boka chuti rai chu thlasik lai ni in avot hle maya tlangwal chuan asabeng tung chu wine chak tak mai a phur tira chulai vela chuan a kwalpuya veng tu ten an lo hmu chuan thian pa khang wine te khai zuarem ni ti in an lo zota tlangwal chuan o zuare ti in a lo changa veng tu te chuan lo ngak te kan lo inange votin kan khurna sa ni hi an tia anin zo hnu chuan an bok thlopa an mu hil zota chu vele tlangwal chuan ruang chu la khopui pona a phum hnu chuan ina hong le ta atu ka sipaite an lo har hnu chuan lalpa hnena chuan thil thleng te chun hril ta lalpa chuan tu po ruang char tu chu poisa tam taka pek tur thu a chhuwa ta ti chuan ruang chu mu ani le ta ko thlera chuan an phur kwal le ta ma se tu ma an trap lova chumi zan chuan veng tu thar an da boka ma se a hma zan ang boka thil thleng le in veng tu te chu hrai rui an ni le ta sipai te chu mong ho kor fual ang hi hak tir ni in corporal kapkara chuan cross da alo ni boka atu ga chuan lalpa chuan angai te in thu chu asiam le a ruang po chu mu ani le a ma se tu ma trap mel pu om po an mu lo ani in SATU FAPA ming chu ni nu ania ani chu a chol theilawa siane da hena kalin thilming ti sak theingem ti ina vazota ani chuan ka thei chuan le thil pakhat mai ni lo pahni po ka ti sakang che ti ina lo changa ni nu chuan I kel te hi voin tlai ta min ho tir thengem atia ani chuan ho ti rang che alo tia ti chuan ni nu chuan kel te chu akhal chuak ta batirim tui pali eleya rumbel alei boka rumbel mong chu ati popa bati te chu atron kwala kel ki ate chuan bati te chi boka ani chuan rumbel bati tron kwala chitna chu a chip chuana chu tiang chuan a kel te nen chuan ruang an lo da na a veng tu te lo om na lama chuan akal ta a sipai ten an lo hmu chuan lavin an tlan cheta chu vele nu chuan ruang chu ala a tuipuya a paita ni atu ka chuan lalpa chuan sajor chu aman to taka chiar turin thu apea chuti pa chuan alal in kota chuan pitar ho zong chu local khom turin thu ape boka pitar zavel hi an local khoma lalpa chuan chung pitar te chu khopui chunga intina kudo turin le tu ina nge sa me tur an siam ti ron chhuak turin acha thewa chutianga ati chan chu saman chu ato ema wang chuan rukru chau lo chuan a leingam a ring lo ani ninu po chuan sa chu alo lei ve ngei meya anu hera chuan siam turin apea chutia sa siam lai chuan ninu chu om lo lai ania
chuti lai tak chuan kutdo Peter pakhat hi an ina chuan kutdo in alo kala ninu nu mei thai chuan sa then khat te chu alo pe ve a stepa aron chuklet le lai chu ninu nen an in toka engti tur lo kal nge ni te chu ninu chuan alo zota Peterin a hril chuan ninu chuan thil fel lo tlak thian a hria a ti chuan chu Peter chu tui chhun chhuah lama chuan a hruaya a pai thlata deuh mai a chahnu lam malo ni chuan Peter ho zong zong chu lalin tuala chuan an lo let le vek to a ma se Peter pakhat akim talova chuta lalpa chuan satal tu te chu ko tir le a an ni chuan chu mi tuk chuan mi pakhat chawin sa aron le thu an hrilta thil thlendan zong zong lalpan hmu ta ka chuan heng thil mak zo zai me hi ati tu hi tlangwal ala ni chuan ka fanu ka nei tiranga nupui nei to ni chuan ka rang ka chak buk ni ka peng ti in thu chwa asiam ta a chu vele ninu chulal pa ma chuan aron in lanta a hna chuan kalalpa khatiang ti tu kha ke ma ka ni e aron ti ta lalpa chu anui chhok khok khok maya nupui nei to nge ni tlangwal thalai ti in lo zota ninu chuan lalpa zaom tlangwal ka ni e ti in achanga lalpa chuan ka fanu nupui nei hi ilung oi to ka ngem nge rang ka chak bu ni du zok don ti in na han zota ninu chuan lalpa nupui nei chu ka du e I fanu chu min pero atia ti chuan a fanu chu a peta anin nei na roi po ro pui takin an theta ani to ta